Mihring pangai hian nitin kan khawsak theih nan leh chakna kan neih reng theih nan calorie sanghnih vel kan mamawh thin a, a chang phei chuan chawvawi thum ei te pawh a ngaihchang a awm thin a ni. Mahse kan ramria ding kan sipai te hian ni khatah calorie sangli aia tlem lo an mamawh tih hi i lo hre ve em le? Chu chu darkar 24 chhung chak takan awm reng theih nan leh duty tha takan hlen theih nan an mamawh a ni. Pumruakin Pathian fakna hla sak thei lo tih thufing pakhat a awm a, pumruaka Pathian fak hla pawh a sak theih loh nih chuan ram tana indo phei chu hla tak hi a ni ringawt mai ni. News-a Goswami te anga mithiam lian tak tak te sawi atang khan kan sipai rual te hi Pakistan aiin an tam zawk fe tih chu i hriat tawh ka ring a. Kan sipai te hi an zavaia belhkhawmin camp-ah dahkhawm ta ila nuai 60 zet an tling tih hi i hriat tawh ka ring. Tunah hian hetiang zat mihring chaw hi khawiah nge tih leh engtin nge an chhum ang tih hi i lo ngaihtuah mai thei a ni. Tun tumah hian Indian Army ten chaw engtin nge an siam a, indo lai leh ramri hmun hla tak takah te hian engtin nge an chaw ei tur te hi an thawn thin. Tin, an chaw ei duh dan te, an diet plan te tun tumah hian kan bih chiang ve leh dawn a ni. Napoleon Bonaparte chuan sipai chu an pum a khah loh chuan hmasawn an thei lo a lo ti tawh a. Kan sipaite zingah pawh hian thufing hman atang tawh a hriat tawh awm a, chu chu Army march on its stomach tih a ni a. Sipaite chu an pum hmangin hmasawn zai an rel thin tih hi a ni. Kan sipaite hi an ril a ṭam a nih chuan indona an hmachhawn thei dawn lo a ni. India rama intihhlimna dawhsan rin tlak ber pawl Mosplay ka lo lawm a che. Kausani Mukherjee tan lo ding e. Mosplay hi tunah lo zawm ve la, cheng 200 dawng thei dawn a. Facebook ah ngaihdan i thaw a, midangte hriat ai pawn zar a nih phei chuan cheng 200 dang i dawng leh thei dawn a ni. Tunah hian pawisa i thun chuan Jili hi a thlawnin cheng 600 man i tivir thei dawn a. Tin, slot infiamna ah hian cheng 350 man a thlawnin i tivir thei dawn bawk. Ni tinin i ti vir anih chuan kar tinin cheng 10,000 270 thleng lawmman i dawng thei dawn a, tin vawi 10,110 man i ti vir thei dawn bawk a ni. Tin, hei bakah hian PG slot infiamna kal tlang hian cheng 350 man a thlawnin i ti vir thei dawn. Mosplay hi tunah lo zawm vel a, midangte kal tlangin 50% i hlawh chhuak thei dawn bawk a ni. Pawisa thun a awlsamin a him hle a, UPI leh bank transfer hmangin a tih theih. Video-a ngaihdan thawh theihnaah hian Mosplay luhna tur ka dah a. Hemi kaltlang hian cheng zali thlawn in dawng thei dawn a ni. Most place in kawng lo zawh ve rawh le. Indian Army, India sipai Indian Army te chaw ei chungchang hi thil ngaih pawimawh tawp khawk a ni a, a chhan chu an hotute hian an hria a ni. Chaw kham khawp an hmuh loh chuan hna an thawk thei dawn lo ni tih hi chiang takin an hria a ni. Border film i en tawh ka ring a, khami film ah khan an regiment rual te khan chaw chhumtu pakhat an nei nih kha. Border film ah khan chaw chhumtu lem kha Kulbushan Kharbanda hian a chang a ni. Hetiang hian Indian Army Regiment tin te hian chaw chhumtu, cook, engemaw zat an nei vek a ni. Sipai te rual hian an kal ve reng thin a ni. Chu chu kan sipai te hian chaw thar lam leh lum tha tak tak an ei reng theih nana ti an ni. Sipai puitu pawl pakhat Army Services Corps te hian sipai te chaw ei leh in tur buatsaih chungchangah hian mawhphurhna pawimawh tak mai an nei a ni. Sipai unit tin te hian ration leh chawhmeh tur hi a hran theuhin an dawng thin a ni. Hetiang a nih vang hian sipai te indona hmuna an awm ber lai pawh hian company sin te hianin chaw ei tur tha tak tak an dawng reng thin a. Tin, chaw chhumtute hian Chaw chu lo chhumin sipaite hian chaw thar lam leh an duh zawng te pawh an ei thei phah thin a ni. Chaw chhumtu hotute khan Samas hian sipaite tan hian vawi thum chaw ei tur ni khatah an buatsaih sak thin bakah tiffin, snacks leh thingpui in tur thlengin an ngaihtuah sak vek thin a ni. Tichuan hmun pakhata awm khawma hnathawk thin regiment te chanchin hi kan thlir ve leh dawn ang a, chutah chuan sipai hnathawk Army Chief leh chaw chhumtute an awm ve vek a, anni chuanin sipaite chaw tur hi an chhumsak vek thin bawk. Chutah chuan chakna, nutrition leh chaw ei dan tur ruahmanna, diet plan uluk taka ngaihtuah chungin chaw chu an siamsak thin a, kan sipaite tan hian thlai chauh ni lovin sa te pawh an siamsak ve thin a ni. Tunah hian sipai hmun dang BSF, Border Security Force tia kan hriat lar tak te chanchin hi kan ngaithla ve leh thung dawn anga engtin nge an hnenah hian chaw hi an va thlen thin ang le. A hmasa berah chuan khawpui hrang hrang atangin thlai te, theitui te, dal te, buh leh sa, artui, chhangphut leh chaw ei tur dang hrang hrang te chu an la khawm thin a, tichuan food container ah bawm chhungah chuan an dah lut thin a ni. Chumi hnu chuan truck hmangin sipaite camp ah tiang hian an phur thleng thin a, hemi hnu hian harsatna an camp thleng tur hian harsatna eng emaw truck avanga an tawk a nih loh pawn lirthei luh theih lohna a awm a nih chuan helicopter hmangin camp hnaih laiah chawhmeh leh thil dang mamawh te chu an thlak thla mai thin a ni. Chumi hnuah sipaite chuan tualchhung inkalpawhna, local public transport, emaw sakawr hnunga phurh tirin an camp thleng chuan an thiar luh tir leh thin bawk. Chutah chuan sipai ruala kal chawchhumtute khan chawhmeh lo thlengte chu an lo siam ta thin a ni. Chutiang chuan infiamna lama kal sipaite tan pawh eitur tha tinreng chu an buatsaih sak thin. Sipai pawl hrang hrang companies, Mi 100 tanga 150 vel awmna tinah hian chawchhumtu cook pahnih an awm ve ziah thin a, anni chuan zing chawhmeh atanga zan thlenga chawlum tui tak tak te chu an lo chhumsak thin a ni. Indian Army te hi India ram kilkhawr berah pawh awm se, an supply corps te hian an store yard atangin ration hi an hnen thleng hian an va thawn ziah thin a, chu chu sipai Chawchhumtu kitchen lama hnathawk thin te, chaw eina pindan, mess hall tinah chuan chaw tha leh chakna tam tak, nutrients diet, a thlen reng theih nan an ti a ni. Indo lai renga sipai hmahruaitu an hmun hma kalsan thei miah lo te hian chaw chu insulted case bawmah chuan an pek sak vek bawk a. Tichuanin an pe mai thin a ni. A bik takin indo lai hian sipaite chawah hian chakna pe thut thei tura siam energy bars leh energy drinks te pawh an telh thin a ni. Tunah chuan sipaite chaw ei dan phung an diet chu kan ngaithla ve leh thung dawn ang a. Zingah chuan a tlangpuiin thingpui, coffee leh zing chawhmeh breakfast atan puri leh paratha te an pe thin a. Chhun chaw atan chuan Dal, buh leh roti, thlai hnah leh salad thar lam tak tak ten pe thin a ni. Zan lamah erawh chuan sipaite hian chaw zangkhai deuh chauh an ei thin. Sipaite chaw hi a menu, schedule, nitina an chawhmeh tura ruahman sa angin an chhung mai thin a ni. Kar khatah vawi hnih sa an hmeh thin a, sa ei ve ngai lo ten vegetarian te tan erawh chuan protein tam tawkna an hmuh reng thin bawk a. Entir nan paneer, bawnghnute atanga siam leh bawnghnute te chu an pe thung thin a ni. Sipaite hi indo thut thilah pawh an inring reng theih nan an zirtir thin a, chumi mil chuan taksa insawizawiina physical activity pawh an neih tir reng thin a ni. Hetiang a nih avang hian nitinin sipai rualte chaw ei leh an taksa a hriselna chu an vawng uluk em em a, sipai tinte chu chak taka an awm reng chu an thupui lian tak a ni. Sipaite chawhmeh ah hian thei leh thei tui te pawh a tel ziah thin a, chu chu an taksa ah chakna leh hriselna pawimawh tak mai a ni bawk. Sipaite chawchhumtu cooks te pawh hian sipai pangngai ang takin training process hi an kal tlang vek a ngai tih hi i lo hre tawh em le? Anni pawh hian Thlaruk chhung zirtirna, compulsory 6 month training, an neih ve ngei ngei tur a ni a, a chhan chu engtikah nge indo a chhuah thut ang tih te, silai an lek ve te pawh a ngai thut dawn tih hi an hriat vang a ni. Chuvangin sipai mess a chawchhumtute pawh hian sipai training tak tak an paltlang hnuah chauh sipaite zingah hian an tel ve thin a ni. Tun dinhmunah hian India ramah hian sipaite tan hian Dollar tluk leh ding awn sarih vel zet kum khatah a seng thin a ni a. Chumi chhung atan chuan sipaite chaw eina atan bik hian sorkar hian kum khatah chengvai belchhe 10,000 440 zet a hmang thin a ni. Indian Army hi khawvela sipai tam lamah pahnihna an ni a. Heta tang hian kan sipaite hian eng dinhmun harsa nge an hmachhawn an thin ang tih hi i ngaihtuah thiamin ka ring a ni. Khawsak leh dinhmun eng pawh lo thleng sela, kan sipaite hian kan ram chhan nan hian hnung tawlh an tum ngai lo a ni. Sipai chaw ah hian chakna tam tak pai, nutrition, chu a ngai ngei mai a, marawh chu sipai hotu lian te, officer te leh sipai naran te chawi erawh hi chu a danglam tih hi i lo hre tawhin ka ring a, chaw hrisel leh chaw tui tak inkarah hian danglamna a awm thin a ni. Kan sipaite hian kan ram hmun vawt ber ber hmunah te leh thisen ti ro thei hial khawpa hmun hlumah te pawh an duty reng thin a ni. Chuvangin engtik lai pawhin chaw tha an ei chu thil pawimawh tawp khawk a ni a. Keini lamah pawh mi pali vel tan chaw chhum dawn ta ila, nitin a tui vek kher a ngai lova, a chang chuan a tui loh chang leh al chang te pawh a awm ve thin bawk a ni. Keini chuan vawiina chaw chu a tui lo hle mai, thil dang ka ei mai ang tia sawi thei kan ni a, mahse kan sipai te erawh chu indo lai leh hun harsa bikah te chuan chaw tui lo tak, ei harsa tak tak te pawh kha an ei mai thin a ni. A chang phei chuan taksa chakna calories hmuh nana chaw tui lo tak tak te pawh an ei chang a awm thin a ni. Kan sipai te hi engang dinhmun harsa hnuaiah pawh an dam khaw chhuah theih nan training tha tak tak pek vek an ni. Hetiang thil te hi inhriat hnu hian Indian Army te inzahna leh inngaihsanna chu a hma aiin a nasat in a san ngei ka beisei. Awle kha kha Indian Army te chaw ei thin dan leh an chaw ei hrang hrang kan tarlan theih te chu nia. Eng nge ngaih ve dan le comment section lamah mi lo hriattir ve dawn nia. Tun tum atan chuan khati zawng kha a ni e.